Le chibai ule hei Pathian ni ah khanin thupui pawimawh tak kan zir a chawlhkar thar thawh tanah thupui dang kan zir leh dawn a Jopa bung ruk thu chang khat atanga chang 30 kan zir leh dawn a Jopa bu kan zir laiah hianin a vawi riatna a series vawi riatna a ni dawn a e kan Bible study Jopa bu kan zir lai lo thlir thin tute inchungah lawmthu kan sawi a ni. Kan zir tur hi a thui deuh hlek a chuvang chuanin Bible chhiar lovin ti hianin a tla chawpin kan en leh mai ang a e nimin Pathian ni ah khanin Jopa bunga kan zir a khata kan zir laiah khanin kan zirlai tlangpui kha han thual lawk ta ilangin Pathianin mi dik a tuartir ngai lo tiin Elifaza hi a chang tlat a. Chuvangin Jopa chu a sual puanga Pathian khawngaihna dil turin a nawr chiam a nih kha. Elifaza chuan a finna hmangin Jopa tuar chhan a han chhui zel a. Tichuan hmuchhuakah inngaiin a thusawi rang rang te kha tiang hianin a tlang a han kawm a ni. Enteh, kan chhui tak hi heti ngei hi a ni. Ngaithla la i tana tha tur hi hre lul teh tiin a sawi a. Jopa erawh chuan a sual puan tur neiin a inhre si lo va, chuvang chuanin a thianpa tawngkam te hianin a ti na zawk a ni tih kan zir a nih kha. Heta tang hianin tuarna chungchanga Pathian rorel dan leh Pathian thil tum te mihringin kan hriat zawh vek loh thil a tam thin avang hianin Mihring in rin thu sawi chiam te hi a finthlak lo a ni tih kha kan zir a. Pathian rorelna a innghah mai leh Pathianin enge min zirtir a tum tih harsatna hnuaiah kan ngaihtuah a pawimawhna te kan zir a nih kha. Levainah chuanin bungruk thu kan zir dawn a chang 30 zet a awm a, e, thui viau a tiang hian kan kaih tawi dawn a ni tawi tein. Tichuanin bungruk chang khat chhovah hianin Jopa hi a rawn tawng chhuak ve ta. Chang bungruk chang khat kan chhiar chuan tichuan Jopa chuan a chhang a, heti hian a ti a tih khan kan hmu a. Aw ka manganna leh ka vanduaina hi teh theih ni se, tuipui tiau aiin a rit zawk ang. An ti tuipuia tiau tam dan leh rih zia maw? Ṭin khat te pawhin a rit a nia tiraw tuipuia tiau te phei chu. A huh phei chu a rit hma em em kha a nia. Japan a tawrhna nat zia leh a manganna leh a vanduaina delhtu rih zia a han sawi hi a sawi uar thiam viau mai a, hei hian a tawrhna rapthlak zia kha a ti lang chiang viau a ni. Aw ka manganna leh ka vanduaina hi teh theih ni se tuipui tiau aiin a rit zawk ang. Chuvang chuan ka thu te pawh hi a bung nghut nghut a nih hi. Engkim ti theia thal chuan mi chhunah, a tur chuan mi fan chhuak a Pathian hlauhna in ka thinlung hi a khat ta a. Ram sabengtung chu hlo bet a peh laiin a hram em ni? Bawngpa pawh buh pawl a ei laiin a bu em ni? Hana nei lo chu chi tel lovin a tui tak tak em ni? Artui pawn va ringawt pawh hian hana a nei em ni? Chutiang chaw chu chakna reng ka nei lo, mi ngei hluah hluah a ni tiin a a sawi chho ta a. Hetah hian Jopa turna a a rilru put hmanga hi a khawngaihthlak hle a ni. Aw ka dilna chu hmu thei teh ila aw, Pathianin ka duh zawng chu mi pe teh mi pe teh se. Pathianin mi rawt mi rawt sawm vek duhin a kut thawhin min tan chhum hmawk mai sela tih rilru te kha a pu nih chu chang kuahna chho ah khan chang sawmna tih hian a sawi chhunzawm a, chuti chung pawhin hei tak mai hi ropui lai chu a ni, chuti chung pawhin thlamuanna ka la nei che vang, mi zuah lovin na tuar nek mai la, ka lawm zel ang mi thianghlima thu chu ka pen san si lo va, Jopa hi a dinna ah chiang a, Pathian leh a thuah hian a ding nghet em em mai a. Heti khawpa lungngaihna leh vanduaina tawka ka lungngaihna leh vanduaina min delhtu rih ziah hi tiau luipui tuipuia tiau ah tiau ai pawhin a rit zawk a ni ti khawpa a delhtu rit em em mai rilru hahna manganna i pikna ina a bawh lai khan. Chuti chung pawhin thlamuanna ka la nei che vang. Pathian hian ka taksa hi tan chhum hmawkin a ka dilna hi a Pathianin min chhang rih lo mah sela, heti chung chung heti khawpa hrehawmna leh tuarna ka tawk chung hian thlamuanna ka la nei che vang. Mi zuah lovin mi tinna nek mah sela ka lawm zel ang, mi thianghlima thu chu ka pen san si lova a rawn a ropui ni tawh. Hei hi a hrehawmna chunga Pathiana rinna nghet taka ding te a au hla a ni ropui khawp mai, zir tur kan ngah a ni. Tichuanin chang 11 chhovah hianin ka chakna hi eng nge nia ka han nghah rengna tur chu, ka tawpna eng nge nia ka han dawh rengna tur chu, ka chakna hi lung chakna em ni? Ka tisa pawh hi dar em ni? A inhre chiang a ni, vaivut atanga siam tawih ral thei mihring maw pa nin a bawm khat mek kha a ni a. Khati mai mai mihring a Pathian kut dawl zo lo, natna leh hrehawmna tuarna dawl zo lo mihring taksa awngrawp zia kan zirna nimina kan zir tawh pheng phelep ang chauhin a taksa kha khaikhin a, mihring taksa dawrawm zia a rawn sawi tawh kha. Chuvang chuanin a rawn sawi chho zel ta a, Lung chakna, ka tak ka chakna te lung chakna em ni? Ka tisa pawh hi dar em ni? Ni lo, pa nina pawm theih, natna tuar thei, a inchher a inhre chiang em em mai a nih chu. Tichuanin a sawi zel a, tihianin a hmawr kan bawk tan dawn mai ang. Heng zawng zawng Jopa nuna tuarna ah hianin Jopa hian a mamawh ber chu heng zawng zawng ah hian amah Pathian nen an inkar maintain zel a kha a ni. Amah leh Pathian an inkar a an inlaichinna vawn nun zel a kha a ni a. Pathian a sawichhiat aia pian ni te sawichhia a chang hi chuan a vui ve kha chak thin a ni Pathian lakah khan. Mahse, Pathian kha a ṭi em avangin Pathian lakah vui ngam si lo va. Chuvang chuan a pian ni te a nu chhul a awm lai lo thi mai lo te maw tiang khan a ka tawng te pawh a bul nghut nghut a nih hi ka hrehawm lutuk a han tih te kha. Amah a a feeling tura kha kan ngaihtuah thiam mai awm e. Tichuan Elifaza thusawi bung li leh bung nga kan zir tawh ah khanin Elifaza khan a finna leh rinthu maia Job-a chungchanga a ngaihdan a han sawi vak vak te kha Job-a turna chungchanga pakhat mah hriat a neih loh zia, mihring finna in Pathian thil tum leh ruahmanna a hriat loh zia kha chiang takin a rawn tarlang a. Tichuanin, helaiah hianin bungruk kan zir chhoah khan changa leh changriat inkarah hianin a thianpa Elifaza thusawi hianin Job-a mamawh a khawih loh zia maw bungli leh bunga pumpui kha ni sarih zet a ngawih reng tawh hnua a rilrua ngaihtuahna dik nia ngaihte ama chhia leh hriatna atanga Dik ngei nia ngaihte zawng zawng bung hnih tawpah Job-a chungchanga rawn sawi te kha a ni. Job-a mamawh a address fuh lo zia kha chiang takin kan hmu a. Heti hian Job-a'n a sawi nih kha, Hanna nei lo chu chi tel lovin a ei tlak em ni? A tui em ni? Artui pawn vai ringawt pawh hianin hanna a nei em ni? Chutiang chaw chu chakna reng reng ka nei lo, mi ngei hluah hluah a ni. He Job-a tawngkam hian a thianpain bung li leh bung nga a Job-a hnem nan leh amah in enfiah tura a thusawi zawng zawngin Job-a tan awmzia nei lo zia hei hian a rawn tar lang a ni. A thianpa Elifaza thusawi zawng zawng kha Job-a tan tangkaina nei lo a ni tih Job-a'n a rawn pawn chhuahna a ni. Heta tanga kan zir atana pawimawh em em chu harsatna leh tuarna tawktute kan tawng thlamuanna kawngah hianin tawngkam uluk a pawimawh zia hi kan zir chhuah pawimawhin ka hria a. Rinthu leh ngaihdan aiin Beiseina kan siam sak a, kan tawng thlamuan a, maw anmahnia a beiseina kan siam sak a, khati zawnga kan tawngkam kan neih fo te hi a pawimawh a ni. Tihianin kan nuna kan zir tur tawi tein la lut ta ila. Chang 11 leh chang 12 ah hianin Job-a'n amah a inhriat chian zia rawn sawi a, Thlakhlelh tlak chakna eng nge ka neih? Beisei leh chuan tur nei si lovin engah nge ka dam reng? Lung anga sak em ni ka nih? Mahni inchhan inchhan thei rual ka ni ta lo va, ka thil tih theihna a bo zo ta. Chau ṭep tawh chungah hia chuan a thian a ngil nei tur a ni dawn lawm ni tiin a thiante hnenah khanin tawngkam thlamuan a mamawh zia kha tih lai khan a rawn sawi chhuak ta. Chang 24 ah hianin mi zirtir ula ka lo ngaithla ange, ka dik lohna lai chu rawn thur chhuak ula, thu dik chu a chak em em a, mahse in thuh hian enge a thawh? Chuvang chuan ka dik lohna lai a pawina chu rawn thur chhuak teh u, tichuan min han zirtir rawh u tih khan an rin thu sawi chiam chiam lo turin a khatiang ang khanin Jopa khan a thiante kha a an chhang let ta a ni. Tichuan Jopa hian a thianten a dik lo nia an ngaih tlat chuan a dik lohna tak sawi sela, a dik lohna sawi tur an hriat loh chuanin ngawi mai sela tih kha a duh a, rinthu mai mai a thil sawi vak vak khan Sawtna nei lo ve a ti a ni. Tichuan a thiante hi thal thal lui tui kang ang maiin an thianpa hi khawngaih ve thavin lainat ve mah sela, fing em em mah sela, thal lui tui kang ang maiin Jopa tan hnem hnanna tur an nei lo va. Maw? An thianpa Jopa mamawh phuhrukna tur tui in tur an pai lo va. Tui an pai lo va, an khawro hle a ni. Fing mah se an khawro a ni. Pathian thil tum hre lo finna hian finna tak tak a tling lo va ni tih Jopa hian a rawn phawrh sak a. Tichuan, mi tu pawh hian eng Isua pawh ni se, mi dang thiam loh chantir leh sawisel mai kan awlsam thin fo a ni. Ngaihdan lo siam zung zung hi kan awlsam thin. Tui baw hnu a ruh theih loh Mizo thufing in a ti. Chuvangin a pui hmaa kan sawi tur chin te sawi dan tur kan thiam a. Jopa thiante ang hian mi harsatna lakah te tawng kan insum a, an tan beiseina leh thlamuanna kan pek fo te hi a pawimawh thin a ni. Ringtute hian mihring emotion being kan nih avang hianin khawngaihna thinlung te lainatna te kan nei thin. Chu nun chuan khawngaihna thu chia al tawngkam mawi leh tui a neih loh chuan midang tan chu tawngkam induhsakna chuan awmzia a nei lo fo tih te hemi atangin kan zir chhuah pawimawh a. Chuvangin tawngkam chia khawngaihna chia al midang tana dawnsawn nuam tawngkam chhak chhuak fo tur hianin tawngkam thiam satliah pawh a tawk lo va. Tawngtaina nun kan nei a, tawngtaina nun kan chelh tlat a, maw? Tawngtai tam kan mamawh thin a ni. Chumi atanga tawngta Pathian be fo thin, Pathian nena inbe tawn fo thin, Pathian, maw, Pathian communicate fo thin, chutiang ang nun kan neih loh chuanin kan tawngkam te hian tui a pai lo va, a ngaithlatute tan hian thu tha tak tak pawh hi a khawro fo thin a ni tih kan zir chhuah a pawimawh a. Pathian thlarau chianchilh nun tuipai maw a ngaithlatute tana dawnsawn nuam chak chhuak tur hian mihring mihrinna tawngkam thiam te hi a tawk chuang lo va. Pathian thlarau chianchilhna kan sawi tur apiang thlarauin mal a sawm theih tura tawngtaina Pathian pawl tlat mi, Pathian be fo mi kan nih hi a pawimawh a ni tih Jopa thiante tawngkam leh Jopan a chhanna atang hian kan zir chhuah pawimawh hle a ni. Le kan zir chin chu kha kha ni sela, tukin atan vawiin nun kawng hruaitu atan kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Amen.